clear tu le ngai thatu zong zong te in zawai chi bai kan han buk le vek chewani kan hriat theuh angin khovel mason na le changkan na te hi azuanin azuang ani bera heti lai hian ringtute tan po nundan thiam a har chho zela kan ta na tha le kan ta na ti ve tur chi lo te po thler fel thiam a har chho zel ni te po in alangani changkan na le mason na thar tam tak zinga ai kan ti mai artificial intelligence hian mun poimo takalu chho zela misheng te nun phunga apoimo thuk tel telemoti tu rani a amang thiam apiang in an mang tangkai thiam emoti mai tu rani a free mu nam tak tak te ai mang hian an lo siam to a tin thalang mu nam tak tak te en nom jok te po an lo siam chuaka chu mai po chini lovin thil kan hriat du engkim mai hi han zo tila ai hian min hril thei vek ani tila kan soi sual tam om love general knowledge le pathian thu lam thleng po in zona tam takhan peila mi chang thei zela engkim hi hriamati mai tur ani a chuti ani rual chuan amhan tangkai dan chin tok te po hriatel atul bok ome ai mang hian sarmon te po han bo sai don taila hun reilo te chungin sarmon thapui pui kan ma ran chop chuak zut zut mai dona amai ro chu pathian tharau thiang lim pol na kal tlanga pathian thu kan don thin te ngai ne pa ai ringota hian kanin nga chuan chumi churing tu te tan ahim lo hle theya tin thu hril mi te tan po ahim lo hle theya sarmon thatak tak po buas sain nei thin maila pathian hena tanga kan don te anni si lo chuan ma nilu chunga mailing che khol na mai ani theina lai chen kha om ve boka chumi ni wang chuan ringtu te tan chuan man fimkhur dan te po thiam apoimo donin alanga kan hnol vek theilem lawani po in a man fimkhur dan kan thiama man chin tok kan thiamero chu apoimo hle don ni te po in alangani news channel sang ina pon dan chuan gen ji kan ti mai te jinga 80% ve lai mai hi ai girlfriend emo ai boyfriend emo nei du jok ai bial nu emo ai bial pa emo nei du jok kha anlo ni to ani ome chu mai po chin ni lovin mitam takte chuan mishing pa ngai nu puewa nei ain ai bot nu puewa nei te pasalawa nei te kha andu to jok ani ome kan khovel hi amak ta hle ani nei in ang in kopte du lova na taka kan lo do ve mek lain hun then katai ro chuan nu puetan po robot du jok nu puetan po mishing siam chop du jok pasalatan po mishing siam chop du jok mitam tak an lo chuak ta zel ani a kan soidak ang khan bial nuatan te bial pa tan te po mishing pa ngai aya ai thang ta te po mitam tak an lo om ta ani a kan khovel hi ang tiang ang nge in herdang lam chho zelang ti te po ngai tua thui thiam a har ta hle mai ani khati khan mishing te nuna ai in hmuna lu thuk to zia chu kan hre thiam thei ome tuna kan soile tur phei chu ani benga ver ve nge yang leilung pian terata avoi khatna tan albania rama phei chuan ai minister an nei tang heng he a an ai minister hi dayala ni in minister na thok tur hian thutiam po alato nge ani tuna kan thilai me khi albania minister thar dayala thutiam la lai video chuni a engwang nge albania ramte hian an minister atana ai an than kan ti chuan an ai minister dayala hi corruption do turata na an than le an siam ani a news an pon chuana comment then khata chuan india rampo hian hetiang ang minister hi kan mamo ani ti te po mitam takin an ron soilanga india ram ngai po hian ai minister kan la nei ve lowang ti te po soi thei ani talawani he mizoram te po hian corruption do na tan ai minister hi kan thlang jok mayangem ti te po ngai to tham tak atling ome kopui tan le ngai zonga tan po a mitam takin ai an than jok thin chan chu ai chu arin amlo ve ngai lova ai chu na tinna let ve ngai lowani an emotion mil zel khan alo chang thina alo om tlei thina chumi ni wang chuan mitam takin mishing pa ngai zon ain ai an thlang joka mishing pa ngai nu pui pasala nei ain ai bot te po nei mai kha an poiti talo jok ani chu hetiang zela ai kan mang tangkai chhawani chuan kumsom ni hnulama engtiang ange
kan khovel adang lamanga engtiang ang takin nge AI hi kan man tangkayanga kan nuna kan seng luang ti po ngai to thiam har chho tar le ani hi tuntum kan video AI lamdei kanon ti lan ve chanjok takero chu hei hi ni a rong bol na kong sang sanga te ma ni mi mal nuna te poni ang AI in nga lutuk hi a hlo om theidon ni in alanga pathian le machine in car hi AI hian a ching fel theilowa chumi ni wang chuan pathian bepo theilo khopa AI a kanin nga lutuk hi ringtute tan a him lo thei hle dona chumi ni wang chuan thusil tu kan ni emo engtimi po lo ni la ringtute chuan kan mi mal nuna mi mal nun le pathian inkar hi kan da poimo turani a chu kan mi mal nun le pathian inkar chu AI na achin fel the ni lowa pathian tharau thiang hlim tran puina kal tlanga pathian thu kan don thin te a om puina hlutak kan chan thin te a chen chil na hlutak kan chan thin te hi AI hian min pe theilowa chumi ni wang chuan Google le AI a in ngat mai lowa tongtaya pathian tai mataka kan dor thin hi apoimo a AI atanga kan don sarmon thatak tak emo kan ti ai hian pathian hen atanga kan don thu toy te poni se alhujoka chumi ni wang chuan ngai hlut tur dik tak kha ring tu ten kan ngai hlut zel apoimo em ani nupui pasalatan te ngai zonga tan te chuan keini mi zo te chuan AI bot te ai chuan mishing pa ngai nge kan la thang jok te poinarin ama khalam kha chu soi thui lo taila kan soi war du ber jok ka ero chu mishing le pathian in kar hi chu tharau lam thil ani wangin AI hian a chingfel theilawa chumi ni wang chuan AI in ngat ringot lawa pathian a jok in nga a pathian hena tanga kan don tlem te poni sela chu kan ngai hlut thiama kemani le pathian in kar hi kan da poimo renga nga ya hemin kar a hian eng ma tla zep lawa pathian hena kan in kar hi kan chin fel apoimo em ani ti khani a soitur tam tak om thei ome video dot lia kanin mule thek donia in zawain hun man nom vek ole lalpan mal som vek chewro se